tun rum chu team kai hroi tu thar nei Xabi Alonso kai hroi tur Chelsea chungchang hi soivele ta ila Chelsea hian tu ni pui transfer kongka honlai hian player thar som lai mai an nei tling ta der maya anni hi an kal phung a thaviawem nge nia a thatlona om thayem ti te po zawzokin tun ruma hian kan thlir don ani player an laglu tharlam beratang hian chanta ila Chelsea hian English midfielder Liverpool captain Chin Jordan Henderson an la lu ta a kumni dai contract an zia pui hendo hi kum somthum paruk mi ani towa Liverpool tan English Premier League no moi choin Champions League no moi voi khat a choi mana FA Cup Carabao Cup UEFA Super Cup FIFA Club World Cup no moi chenin a choi vek towa Chelsea hian team tan ala tangkai theina tur muthiamin besena sang taknen an la lut vele ta ani hendo hian kum sang hi somni pathuma Liverpool a chua sang khan Saudi club Al Ittifaq azoma kum sang ni somni pali kum tira Dutch club Ajax zom lein annuwa English Premier League khel Brentford tan ain lana Brentford nen hian contract an nei anti top nu in free agent ani zoka tichuan Chelsea hian somin free transfer in ain pulu ta ani hendo hi Sunderland atanga zichuak ni in kum sang ni paria dai to khan Sunderland le Chelsea in machon tumin Premier League a debut match a khela English player dai Ray Paul England tan po kum som paruk lai khel to chuti chunga match som kwa pakhat lai khel tling ania midfielder goal pai goal thok chuak thin kanti ang hi ani chia lo na in midfielder thabik ani na lang sarber chu leadership quality ani thalatu khiania athiamna lama chuan a ber huanga da tur ani haulo ma se leadership quality nei thabik zingami ania chuwangin team tan player lubik ani thei tat zel Liverpool a po khan Virgil van Dijk te meu poina an chan let ngam lo senior player dang te poina an za em ahuna chuan in ti thu thiam tak lawam si lawa za om taka om thiam ani Chelsea po hian athiam na ai chuan a leadership quality hi an du zok ani arin oma Alonso hian senior player mamo ain ti awangin chumi atana thatura an ngai chu an la lut ti ta ila adik mai ome ti hian Chelsea hian tu ni pui lain kan soitak ang khan player thar som ngot an nei ta a Aston Villa atanga kum somni pathumi Morgan Rogers British player man tamber ni tura Paul Magdalena som pasari zat senga an leiba ka Crystal Palace atangin French defender kum somni parukmi La Croix Paul Magdalena som nga panhi senin huamin an la luta Italian fullback kum somni pakhatmi Marco Palestra Atalanta atangin Paul Magdalena som li panhi senin huamin an la lut bok anni ba ka hian Sporting atangin ama andor felto Giovanni Quenda tunlai rol thar forward zinga lang sarber ball hi Paul Magdalena somli senin huamin an la lut boka striker kum somni pathummi palian zet mai Emmanuel Emega Strasbourg atangin an la lut bok English veteran striker Danny Welbeck Arsenal le Manchester United striker thin po an la luta tuna Jordan Henderson la lut le tabokin player lang sarpa ngai tak hi chu pasari an la lut ani anni baka hian rol thar player kumsom pariat mi left back denarte kumsom pokomi attacking midfielder Harrison Betoni le kumsom pasari mi striker Dastan Salpaev te an la lut boka player an lak lu thim hi chu som an tling towa ma se chhorngal mai thei tur first team a om nghen ngal turang chi hi chu pasari an la lut Chelsea hian transfer laya player lewak an ching hleya abikin tuna club nei tu tot boli te kai hruina hnuaya hian an ching zual player no panglam talent nei thatak tak an la lut chewa upalampo an senglut ve boka ma se an tam lo thung Chelsea transfer kalpui dan hian soi a hlo thina a hlo zel do ni poina langa tu naya po ama dai Roman Abramovich hun laya fair lo taka player an leina titamayila agent fee diklo taka sum senga chumi kaltlanga player an lei vuak le tuarin sum choi tura rem an nia transfer hun ni atan rem an ni boka point pai saktura anti Erawh an king tla thei ram hetiang te noi an ni chung hian transfer laya chena berpol an ni zia te tuna an kalphung hi enge antum enge antin zone ti te hi soizau ta zelila Chelsea hian engwangin nge player no panglam hi an lak lu cheu thin ti hi kal ngai tu thin mai thei a chan na chu investment atana an ti ani Chelsea hian youth project an neya football club shim hian hetiang lam hoi hi an nei veka ma se an kalpui dan ain anglo Chelsea hi chuan club malam hunatana timin ngana tlang ni thei tura an ngai talent nei tha khomin sumpo an seng huai hleya sum an the chua tam phal thina wangin
player no pang lam thatak tak po an chang thei hle club lian dang tamber aya an chan thei big mm chan chu sumle pa ya an pok phal thin wanga ni club project awanga an min ti te hi chu a ming chau ani ti hriat a tha a club lian top club kan ti te hian project thatak tak vek an neya chu sumle pai ne na vo al thiama piangin talent tha an changtlang pui Chelsea hian abikin tot boli lo lan nuin player an leite hi contract kum tam tak dai an zia pui deuh zela abikin no panglam an leite phei chu kumnga aya rei lo an zia pui meu lawani tuna player an nei zinga contract kalmeka kumsang ni samthum ma contract mangzo tur zinga alangsar zual chu Levi Colwill Wesley Fofana tosin adarabayo chaloba achiam pongle magiu te hi an niya player an nei tamte lul nen kumsang ni samthum malama contract mangzo thei tur hi alangsar zuala an tlem hle anjinga then khat phei hi chu tuni puilaya an hral ngei turangai te an niya chaloba phei hi chon Italian club komo azam don ni in tarlan a oma transfer fee a thupungin anin rem to ni te in tarlan ani engpo ni sela Chelsea hi chuan player no panglam te hi contract rei tak mangin an thlung nget thina hei hian an tan a thalam le thalolam a thlen thei tlat mai chu wangin a that mel rualin ris asang ve thawani ti hriat a tha a hemilam hi soizau talokila a that na lam kan soi masak don chuan kumrei tak dai contract an zia puya wang hian an wanglai hun tha chan na chance an nei sanga beisei ang taka an vul phei chuan club legend ro pui taka chhuat theina rem chang an nei don nakin loka top player team khai pa ni tlin tak tak an nei fur thei tlat maya an rol thar player te an thalom si an ti fu vai chuan star lian rual an ron ni thup thei tlat chu thil thleng thei ania a thlenna chance kan da tam lawani mai thei ma se thleng thei ani Barcelona khan an golden generation a player an nei te kha atamber kha an pum chuak talent thatak tak amadaya an khom te an niya Iniesta Xavi Busquets Messi Pedro ti zongzong midang tamber te po huamin an no pan zualaya changa an nei to an zirtir player te an ni Manchester United ta Sir Alex Hunlaya David Beckham Ryan Giggs Nicky Butt Paul Scholes Neville ti zongzong class of 92 an ti te kha kan en chuan an no pan zualaya changa United in an kai hruai an zirtir thin an club in an cher pui tlin te an ni khatiang deuh kha Chelsea hian tong ve thei an niya tot boli hnuaya hian kum sompanga somparuk sompasari somparia chho thatak tak seng khomin kum sompakwa somni ni khatleng poin achung lamte po an huam zela then khat hi chu first team a nget nga lo tur nakina la thaturang chi nakina senior level la khel tur chawan ni kan soitak Barcelona le Manchester United te angin naupang an ni lai atangin Chelsea hi chuan hrual lo ma sela rol thar an ni lai atanga hrualin an Tifuh chuan star lian ruala chhuana chance an neya chu contract rei tak dai an zia pui an tana a that em na pakhat ani a chan chu heng player naupang talent nei thatak tak te hian an wanglai hun an man chho thleng poin Chelsea a contract an la nei don tlat maya chu tak chu Chelsea hian an hisab tela hei wang hian contract hi kum tam tak dai an zia pui ngam ani a that le na dang chu contract rei tak an zia puya wangin kum tam tak an player ani don chiang sa a beisei anga an lo par chuak thata viau lawa an hral du ta ani chuan emo beisei anga an par chuak chunga an hral phalani poin a enga po ni sela an no pan zualaya an leina man aya to zokin an hral thei deuh vek dona an leina man let aya tam dai te po a an hral thei turangai te an ni fur chumiki atanga thlir phei chuan Chelsea hian nakina sumtam takala chantir thei turin sum tlem zok mangin talent thatak taka hian investment an neya tuna sum mangvak vak hi nakin loka chuan sum laklu lama din mun tha em man aya laklu tam fe zok an ni theidan aom taklat chu sumdong ril ru te po ati theianga tot boli le atho pui te hian tuna player an lei vak vaka man sen lo lung oi lo sup tham an nei chungin an label zela tia kan soi hi nakina chuan an lok ol natur alani dai thei ti zong te hian ngai tua ta ila kumsom kalta khan paun makta doi zaman player an la om lova kumsang ni som pasari atang khan paun makta doi zaman kai anom tran chawa tuna chuan paun makta doi zaman kai hi player som chuang anom der tua player man san chak zia ngai tua hian Chelsea hian investment thabik an lo nei renga lom mole kan la ti lawang ti asoi thei mi alo chuti rual chuan a that lo na om theilam soivele ta ila
contract kum tam tak dai an zia pui player te hi base phak lo chhor tlak mang lo rin tlak tak tak lo an ni vai chuan Chelsea hian tu lova sum an seng thlon don ti na ania sum Erawh tu club ta na tangkai si lo an ni dai thei an contract a lo pung zonga in rem na an thun phei chuan emo an hun chunga club lotlin na mila bonus an da phei chuan Chelsea hian an chhor mang lo player a sum an seng chok chok mai dona in hral thei tura an in berem thei lo ani phei chuan Erawh tu nok tak an tling thei don ani in hliam deuh reng angte match fitness nei thalei thei lo te discipline nei thalo thlengin om thei ania contract an la nei si chuan dan bo chia an ni box si lo chuan Chelsea hian an chhuatir ngot thei don lova an gol ve ngar ngar anga yanga lo an pek reng atul don boka hetiang lam ngai tu hi chuan Chelsea hian ris an la sang mange o ati lo thei lo player no panglam an be se san te hi an be se anga an part chuak ta lawani chuan an be se angin sumlama an hlok pui luai lo thei boka free agent an chan fo phei chuan hlok a in chana lam zel blues tan chuan ani thei dona baka transfer hun khata an le khom vak vak hian mumal takin team an din chi em ti hi zona om thei ani player an le khom chewa heng te hian talent hi chu an nei thalom viau ani mai theie ma se team kai hruai tu an poimo zela Enzo Maresca noya Starling te Disasi te ho an chuang tlai tlat ang khan manager an roi azirin chuang tlai anom zui zel thei tlat maya hetiang thil hian team chunga boruak thalo a hring ol em maya club chunga boina om tur ven har saber polani in kheldu vekin Chelsea an pana chutiang kara thlau thlak big ni reng chuan lung oilo na bak a hring don lova chu chuan team chunga player in kara te player le cochin kara te kongsang sangin boina neu a hring thei dona team kai hruai tu tan po player tam le lutuk chu du anga hrual an har sa don an du china an chok mok atul fawang Premier League a hian kum somni pakhat chunglam player somni panga aya tam register thei ani lova aom zia chu Premier League khel turin team tin hian player somni panga an ziak lut thei tina ani ama Erawh chu kum somni pakhat hnuailam chu an du zat an da thei thunga Champions League a po chu tiang tho chu ni in player somni panga an ziak lut theia kum somni pakhat hnuailam player Erawh Lisby an tia chuta chuan chhor thei turin an du zat an da lut thei ani chutiang chu ani awangin tuna first team player somli borvel dai nei Chelsea tan hian player som chuang chu English Premier League khelo tur anom dona tampau le thlau thlak tur an tam ting maya chu chuan kan soi ang khan lung oi lo na team chunga boruak risel lo a hring thei don ani ama Erawh chu Chelsea hian tuna hi chuan under 21 player tha an nei tama under 21 hi unlimited ani awangin an ngai ala tha po ani mai theia ma se nakin loka kumrei lo te a kum somni pakhat an tling deuh vek dona chumi huna chuan player somni panga thlanjinga tel phak lo an tam zual don ani heng zong ngai tua hian Chelsea hian player hral ve reng tho ma sela player an nei tam em awanga club dangina boina an nei mia lo boipui chiam an ngai aum thei tlat maya tu lova boina anin siam kan lati mai thei kong danga thlir chuan player an nei tam em maya liamin player then khat atlak buak ani poin athak na tur du than tur an nei tam big dona chumi konga thlir chuan a thatna a mu thei ve le tlat engpo ni sela soitak ang khan Chelsea kalphung hi a thatna le that lo na aum theia tuna ala hria tak tak lo malam hun kal zel turin a hring dona Chelsea hian huaisen takin ris an la a anti fule fulo kar hi ala don khop nau panglam an lak lu chungchang te chu du tok ta ila upalam te po an la lu tela hei hi engwa nge kan ti chuan team pui tling zok ni an tumna a an malak na pakhat ani investment ani to lova team strength an build na turani thung chuta chuan abikin mentality ya team thuam chak an tumna ani upalama chuan contract po kum tam dai an pengai lova hendo po kum ni dai chau an pe kan ti kha Chelsea hi player no pang tak tak om khom an nia tuna an squad player somli rwal om khom na hian kum somni pariat ling to hi player panga vel chawan oma kum somni panga lapum lo hi player somthum don anom boka Chelsea player te kum hi acho rualin kum somni pathum le achan ve chawani an no pantlan ema wang hian senior player uap tu tha an mamona asang hun harsa alo thlenganga team anga nual roi na tham anton hun ala omdona chungang huna chuan experience nei tha senior player leadership nei tha an tangkai thina team coach te luk hialin team a ngong an nei lian thei thina ni
khel muala in khel konga atam zoka chuan upalam hi an mamo don lova ma se mamo chang an nei don abera chuan dressing room a senior player te hi an mamo na asang zual do na chu Xabi Alonso hian hriain tot boli hnuaia an Tifuh lo thin langsara angai ti po a hriat thiam theia senior player satlia lo deuh mai la lutin nopang rual akai hruai turte kai hruai ti ol sam thei tura leadership nei tha a angai te la lutin man tangkai atum ta ani Alonso hian a man thiam viau chuan Chelsea hian an hlok pui dona nopang zok te point an that puyang Chelsea hian an nopang rual te hi an cher chuak thata viawa an chel rei thei bokani chuan an system belhan squad kum engemozat an nei thei dona pepa hun laia City in English football an dominate ang khan thunun tu an nive thei mai thei Sir Alex hun laia Manchester United squad an system bel tak champion le mai thin te ang khan Chelsea hian an system belhan squad an din fu ngat chuan an lanau pangtlang sia kum tam tak an lal len thei mai thei chumi tong buak theina tur chu tuna an kal phung hian akeng tel tlat maya an kal dika an Tifuh ani ngat chuan he team hi nakin loka team thamar le dai rei ber pol an ni nge yang ma se apoi molaya chu an Tifuh angai an Tifuh si lo chuan chu ti hlau Chelsea hian player an lei nual kan ti rualin an chuatir ve nual ti hretel ta bokila tuni puilaya an chuatir to zinga Manchester United ta an shaltak Andre Santos te Real Madrid ta an shaltak Kukurea te Everton lama an kaltir Tyrick George te Aston Villa a lona an chuatir Alejandro Garnacho te lon veka West Ham an chuatir Axel Disasi te anni hau hi first team a om thin an nia chu baka chuan player langsar lo zok David Datro Fofana te Aaron Anselmino te Max Merrick Harrison Murray le Kaiden Wilson te po lonin an chuatir ani Chelsea hian left back a phei chuan rin roll thar an nei angai dona chuti rual chuan an chuatir tamber hi lon ani awangin ama zong ain Chelsea hian player hi an nei tam tari ani engponi sela Chelsea hian tuna player an nei mek then khat hi chuatir tumin ma an lameka chuti rual chuan laklu lama hian remchang tha an mu chuan an label tura po ngai ania chutiang kara chuan Chelsea hian Xabi Alonso kai hroina hnuaia beiseina tharnen malam an pandon ania a thalam beisei photang han khel chho tak tak sela an game te po chik zokin mumal zokin kan la soi zau zel don nia ole khade chin kha tun tumatan chuan kan soi thei nivele phot ro se